Hruaina eng TV entute chibai vek ule. Tun tumah hian nilai thupui zir ho hun kha kan lo thleng leh ta a. Synod Nomination Committee chungchang tun tumah chuan kan zir ho dawn a. Synod Committee Synod Nomination Committee chu eng nge a nih a, tin eng nge hna tih te, tin Synod mai bakah Presbytery leh Bial Nomination Committee chungchang te pawh kha kan zir tel dawn bawk a. Chungte chu eng nge an hna, eng nge an tih thin tih te, tin member te engtin nge inruat thin tih te khang thil chi hrang hrang kha vawiinah hian kan han sawi hoin kan han zir leh dawn a ni a. Tichuan tunah hian chung thil te Nomination Committee chungchang min sawipui tur chuan mi sawm kan nei a, Upa Bill Hmunliana a ni a, ni Synod Secretary ni lai tang lai a ni a. Tichuan ani nen hian Synod Nomination Committee chungchang kha kan han sawi ho dawn a ni. Tichuan kan sawi nghal mawlh mawlh mai anga zawhna te pawh ka inzawt nghal mawlh mawlh mai ila. Hmasa in kan zirlai bu ina a ziah ang lo deuh hlekin han inzawt hmasa ta ila. Chu chu Presbytery leh Bial Nomination Committee chungchang kha inzawt hmasa ta ila. Chungah chuan Committee member te kha engtiangin nge inruat thin tute nge member ah awm tih te leh tin eng nge an ngaihtuah ber thin an mawhphurhna hi tiang kha kha min han hrilh nghal mai ta se. Ka lawm e. Bial han sawi hmasa ta ila, Bial ah hian tel tur te chu Bial Chairman an tel a, Bial Chairman elect a tel bawk a, Secretary te pahnih an tel bawk a, tin Committee member tur panga ruat tur tih a ni bawk a. Chung mite chuan inkhawmpui tan hnu i ti mai ang, a bul tan nan nomination hi an thu a. An rel ber chu inkhawmpui programme nikum lama an lo duan tawh kha an en nawn a. Tichuan inpawl hona programme te an siam a, a kum leh a mi tur programme puipa te leh a hun leh hmun te programme te an duang leh ni ber mai a, chu chu bialin an tih dan chu a ni a. Chutiang deuh tho chu Presbytery chu a ni a, Presbytery pawhin a bul tan nan, inkhawmpui bul tan nan then chuan an hmang a, then chuan Finance Committee thut zawh te, Sub Pastoral thut zawh te an thu a, pawh ni se inkhawmpui palai ten a nawlpui a rorel tan hma nia an ti tlangpui a, tichuan inkhawmpui programme an en nawn a, Inkhawmpuia inpawl hona programme an duang a, tin a kum leh a Synod inkhawm Presbytery inkhawmpui thlengtu turte programme tlangpui te puipa turte an duang leh thin a, chu chu Bial leh Presbytery Nomination Committee in an tih tlangpui chu a ni e. Bial bikah khan a bialtu pastor kha. Aw bialtu pastor kha, bialtu pastor kha Member ni sa ang a ni e. Aw, puipa, pui, puipa zinga tel loh tum chuan. Aw, puipa zinga tel tum chuan i a tikhan ama post ang kha chu awl ang deuh kha a ni mai a ni mai aw. Awm e. Aw, tichuan tikhan Presbytery leh Bial Nomination Committee chu duh tawk ta mai ila. A Synod Nomination Committee hi an mawhphurh an te tam a, khang kha han inzawt chho ta ila. Synod Nomination Committee member hi mi engzat tur nge an nih? Tin, kuminah hian tute nge Presbytery eng khawi Presbytery te nge tah hian tel tih te pawh kha hriat kha a chak awm a, Presbytery eng Presbytery aiawh te nge tih te pawh kha khang kha khawngaihin. Presbytery Synod inkhawmpui Nomination Committee ah hian Tun hma zawng zawng kha chuan PCI dan bu 2023 atanga kan hman tan. Hemi kan hman hma kha chuan member 14 an ni thin a. PCI dan bu thar kumin atanga kan hman tan hian member 15 turin a rawn ruahman a. Tichuan chutah chuan Moderator leh Moderator Elect, Secretary Senior leh Secretary Junior pali an ni ta a. Tin, Nomination Committee a tel tur hian Presbytery SEC in mi pathum a ruat a. Synod 2022 Nomination Committee ah khan 2023 ah hi chuan 2021 khan 2023 ah nomination a thu tur a lo thlang fel tawh a, a Presbytery a thlang fel tawh a. Chuvang chuan 2022 ah khan 2023 atangin PCI dan bu thar kan hmang tawh dawn tih kan hriat avangin nomination a thu tur kha 2023 lo ruahman tawh a ni si a, 2024 atangin Presbytery ai awh kha pariat a ni tawh dawn a ni. Tichuan hei. Kuminah chuan danbu kha hmang tawh tho mai ila, kuminah chuan a hma mi ang khan lo rel dawn ni vang khan. Synod 2021in 2023 Synod a Nomination Committee tur hi a lo pawm tawh vangin hei an tih belh Pasarih na kal rih phawt ang a. Pasarih, 14 kan la ni dawn a ni chu kuminah chuan. Nakum atangin Presbytery ai kha pariat ni dawn ta chauh tih a ni maw? A chiang a ni le. Khami Presbytery aiawh te leh SEC aiawh han tih velah khan tun hma kha chuan Presbytery aiawh khan ni deuh tawp thin em? SEC aiawh la kha an tel lo thin em? SEC aiawh khan tel ngai lo va, hei hi 2011 a ni em aw? 2011 Synod inkhawmpui atang khan Presbytery aiawh ringawt mi 10 an inthlang thin a, Presbytery aiawh 10 an thlang a, hei hi ti danglamin tlema kan Synod kalphungah pawh bang bo lutuk lo kha a kan kal theihna tur khan Synod SEC aiawh hi mi pathum hi inthlang ila, Presbytery aiawh hi ti tlem thung ila tiin tichuan Presbytery aiawh kha pasarih SEC thlan pathum an lo tel ta a ni. Chu chuan tlemin kan Synod Nomination Committee rorel pawh hi a tifing deuh em aw tiin Synod inkhawmpui pawh hian a zawng chhang a, kan la hmang ta zel a ni. Aw, awm e. Tichuan Synod Nomination Committee ah khan engtin nge a in engti a inruat thin nge a nih ti ta ila ka sawi tum taka chu a Presbytery kha pasarih tunah hian Presbytery pasarih aiawh kha kum tin kha an rawn tel ta thin a, Presbytery sawmli chuangah khan engtiangin nge an in nih chhawk dan kha lai kha. Ni e, Presbytery hi 41 tunah hian a awm a, chungte chu a ngai ni nawn lo zawngin a rotate ang deuh hlek hian kan in nih chhawk a, Presbytery pasarih in kan inthlang chho ngar ngar a, 2024 atang chuan Presbytery aiawh kha pariat a ni tawh dawn a, hei Presbytery kha a rotate in a kal i ti mai ang, chu chu a khai rual thei ang berin Synod hian a rel thin a ni. Takhan zawh belh ta lawk che ila, kum min bikah hian Presbytery pasarih te aiawh a kha tute nge? Tin, SEC aiawh kha tute nge thu dawn kum in 2023 bikah hian? 20 sawm ngan kan keu lawk ang a. Aw, 2023 a Presbytery aiawh thu tur te chu ka sawi ang khan pasarih kha 2021 khan a lo pawm tawh avangin 2023 hian danpui thar hmang tawh tho mai ila rorel an zah avangin kan tipung phut lo a nih chu. Aizawl hmar chhak te an aiawhin Rev. Doctor Lalchawimawia Zema bawk a thu ang a, Aizawl West One atangin Upa Zirliana Tuikual South, Chhimtuipui atangin Upa David Lalthangliana AOC Veng Lawngtlai, tin Ramlai atangin Upa B Lalthanghula Thenzawl, Tuichang Tuichang Presbytery atangin Rev. John F Lalhmingliana Khawzawl Dinthar leh Tuivai Presbytery atangin Upa Larinzava Phullen, tin Kolasib Presbytery atangin Rev. Laldin Tluanga Kolasib Hmarveng bakah hian SEC hei khan he 2023 a SEC aw a nomination a thu tur hi pali aw ka tih palh pathum a thlang a, chung mite chu Rev. H Remthanga Mission Veng, Rev. PC Pachhunga Finance Officer, Upa R Lalmalsawma Mission Veng te hi SEC in nomination a thu tur tan a lo thlang bawk a ni. Tunah khan sawi deuh thuak tawh mai thei a, amaherawhchu chu kan zawh nawn leh tho ang se anga Presbytery aiawha nomination a tel tur bik kha han sawi ta ila, chu chu nakum tel tur kum in a inruat tawp nge ni a, kum hnih kum thum kha in lo inthlang lawk nge nge kha lai kha? Ni e, helai te hi hriat fiah a har khawp mai a, 2023 a thu tur Presbytery kha 2021 khan a lo pawm tawh a, tichuan a mihring a la pawm lo ta a, a Presbytery chauh a thlang ta a, 2021 Synod rorel kha Presbytery ah kan han inhriat tir a, tichuan Presbytery inkhawmpui khan 2022 khan 2023 a an Presbytery aiawh thu tur kha an Presbytery khan an rawn ruat ve leh ta a, tichuan hei 2022 hnu lamah khan a mihring ei chu kan hre chauh ta a ni, Presbytery hnu lamah chuan tikhan a mi kha hei lo inruat lo ka ngaih avangin Han sawi belh ila kumin ah pawh hian kumin 2023 nomination ah pawh hian 2025 a nomination a thu tur Presbytery kha Synod hian nomination in a rawt anga Synod in a la pawm dawn a ni. Chu chu a kalphung tur a ni. Advance kum hnih advance ang a nih chu. Aw. Ni li, ni li kha chu a mihring kha an rawn rawt tawh anga tiraw tunah hian tun nomination in thut turah hian hnih li kha chu an rawn rawt anga chu chu in pawm anga marawh chu hnih nga mi tur kha chu a presbytery chauh kha in ruat phawt dawn tihna a ni maw? A chiang e. A nih leh 2024 a tuna mi kha kan zawh belh leng cheng a presbytery aiawh ruattu tur presbytery te Presbytery pariat a te kha a hriat eng Presbytery te nge? Kha kha Nomination Committee khan kha kha a thlang fel leh tawh a, chung te chu heng tah hian kan chhinchhiah a, 2024 a thu tur te chu Champhai North, Chhimchhak, Chhimthlang, Sakawr, Sakawr Hmuituai, Tlawng, Aizawl West Ṭu, Chhawrpial leh Aizawl Chhimthlang te 2024 a Presbytery ṭhu tur te chu a ni. Aizawl Chhimthlang chu a van nei ta chiah chiah ni maw? Pariat an ni ta chiah chiah. Nia, Aizawl Chhimthlang hi ruat belh ah khan Synod khan a pawm ta a ni. Dan thar ang chuan zui lo ila 2025 khan tan tur emaw khan ni ang a. Tichuan a ni le, Synod Nomination Committee hi kum khatah hian vawi engzat nge thut thin? China khan kan sawi deuh thuak tawh a, vawi khat chauh a thu a, ruat ang chuan nichin khan kan han sawi thuak tawh a, Synod inkhawmpui A huhova palai tenah kan rorel hma chiah ni ah khan ni khat deuh tawp hi nomination thut nan hman thin a ni a. Amaherawh chu Synod inkhawmpui ah khan Synod Nomination Committee ina Synod floor a a thlen ngaihtuah that ngai a awm chuan a inkhawmpui lai vek hun remchang ah khan han thut zawk chang te chu a awm ve thin. Tikhan a member inruat dan te, tin member a Presbytery aiawh leh SCC aiawh tih zawng zawng te kha ka tikhan kan han sawi a khan. Tichuan a nih leh a nomination committee hna ber kha nge ni ta ang? Committee hna hi Synod Board leh committee member hrang hrang ruat kumah hi chuan a tam daih thei khawp mai a, amaherawh chu Kumin 2023 hi chu Board term kal lai a nih avangin Board member te, Committee member hrang hrang inruat loh kum a ni a. Chuti chung chuan i zawhna kha a chhahna awlsam nan chuan kumin 2023 ah Synod Nomination Committee in a ngaihtuah tur te hi ti hian han sawi ta ila, hei a tlangpuiin kum tin a kan ngaih Synod Nomination Committee in a ngaihtuah thin chu a ni a. A hmasa berah chuan He kumin 2023 nomination ina a ngaihtuah turin dawt deuh hian kan sawi lawk anga i 2023 Synod inkhawmpui programme kum 2022 Synod ina a pawm tawh kha kum khat lai mai an thang tak ah khan programme ruahman ang takin hman thei ni dawn em tiin programme ennawnna in bul a ṭan a. Tichuan 2023 a Inkhawmpui chhung inkhawm bana inpawl hona programme a duang leh ang a, chumi dawtah chuan kum 2024 Synod inkhawmpui programme a ruahman leh dawn a ni. Tichuan a hmun te, a hun te an dah khat ang a, a hun chungchang, a hmun chungchang hi nakinah kan la sawi chiang tur a ngai thei lah. Tin, puipa tur te a ruat a, tin 2024 programme a ruahman leh ang a, tin Synod inkhawmpui thlengtu tur hi nakum a mi a ni mai lova, Synod rorel vekin kum thum advance in inkhawmpui thlengtu tur hi ruat thin a nih avangin Synod inkhawmpui kuminah chuan 2027 thlengtu tur hi a ngaihtuah tur chu a ni ta a. 2026 thleng chu rel lawk vek tawh, Synod pawm vek tawh hi a awm a ni. Chu bakah chuan hei PCI General Assembly hnuaiah hian Synod 11, Synod puitling kan awm mek a, tin Provisional Synod hi pahnih kan awm thar bawk a, chu chu KZP Synod Padeng leh Tangphai Provisional Synod a awm bawk a. Tichuan kan Synod unaute ah hian Synod 13 awm ang kan ni ta a, Synod 12. Keini Mizoram Synod aiawh kal tur kan nih avangin Synod 12 ah Synod Mizoram Synod aiawh tur Synod pakhatah mi pahnih zel a tir tlangpui a, chung chu a ruat anga chu bakah chuan BCM Baptist Church of Mizoram leh ECM Evangelical Church of Maraland leh LEKBK Lairam Isua Krista Baptist Kohhranah hian palai pahnih theuh kan tir bawk anga chung chu Nomination Committee ah hian Synod aiawh palai tur kha a ruat dawn a ni. Tichuan 15 ah kan intir chhuak dawn a nih chu. Chu bakah chuan nichin a kan sawi tak ang khan 2024 a nomination a thu tur hming a Presbytery chu kan nei tawh a, pawm tawh a ni a, an hming kha pawm tur a ni bawk ang a, Presbytery khan an rawn ruat theuh tawh a rinawm a. Tin, 2025 a nomination a thu tur Presbytery pariat kha a thlang leh dawn bawk a ni. Chu bakah chuan 2024 a Board Committee, Synod hnuaiah hian Board hrang hrang a awm a, Committee hrang hrang a awm bawk a, a thut hun te kha nomination ah hian ngaihtuah thin a ni a. Chu bakah he inkhawmpui 2023 chhunga nikum 2022 Synod inkhawmpui hnu lama thi Minister, Pastor thi an awm chuan chung mite sunna hun buatsaih thin a ni bawk a ni. China kan sawi tak zawk ang khan committee member ruat kum a nih chuan nomination committee pawh hi tlemin a rit deuh thin a, kumin bik erawh chuan ruat kum a ni lo a, tram kal lai mek a nih avangin helam hi tlemin kan zang hret dawn a ni maithei. Han zawh belh tak chiah in khan i sawi deuh zauh a, kum a synod thlengtu tur kha a hma kum thum a lo ruat lawk a ni ta a, tichuan kum inah pawh 2027 mi tur kha ruat a ni dawn ta a. A nih leh tunah hian 2023 kum in atanga 2026 thleng kha chu hriat lawk a ni tawh ta a ni. Chutah thlengtu tur te chu han hriat ve hrim hrim va chak awm ve. 2024 ah hian Mission Vengthlangin an thleng a, hei hian sawi belh lawk ila Mission Vengthlang thlen tur hi. Kumin kumin khan. Kumin hi Synod inkhawmpui vawi zana Centenary a ni dawn a, tlema pangngai lo deuh hlek a, a lawmna tur te pawh i ruahman tel hret a ni a. Palai zawng zawng te hnenah eng emaw a vawi zana a palai nih hriat tirna te kha kan inpe dawn a ni maithei a, OM in a la ngaihtuah mek a, tin a monument te pawh a siam dawn a ni. Chu chu a vawi zana a ni ta, nakkum 2024 hi a kum zana a ni ve thung dawn a ni. Chu chu. A vawi zana kha a mission mission vengah tih lai tak a sawi leuh in ka hria. Ni e, mission venga a kum zana kan nghah chhan hi Synod inkhawmpui ah khan a kum khatna a vawi khatna kha Synod in mission vengin kan thleng si a, a vawi zana pawh hi mission veng nghah hi a inhmeh viau lo maw tih kha floor ah Synod rorelna hmunah an rawn sawi a, palai ten e a ni tak e a tha alawm tiin a vawi zana hi Synod mission vengin thleng se tiin i Synod inkhawmpui khan a rel ta a. Tichuan, a rotation pangngai angin a kal chho leh ta a. Tichuan, 2024 Synod inkhawmpui kum zana ve thunga kha Mission Vengthlang hian an thleng ang a. Tichuan, 2025 ah chuan Dawrpuiin Zarkawt Biakinah an thleng ang a. Tin, 2026 inkhawmpui chu Chanmari bialin Chanmari Kohhranah an thleng dawn a ni. Tichuan, 2027 nomination chuan 2027 thlengtu tur chu kumin nomination hian la ruat dawn a ni. Chiang e. Tin, nomination committee mawhphurhna a hna pawh kha a tam hle mai a, tin a pawimawh bawk a. Helai thil pawimawh tak tak hlir a kha a rel tur a nia. Chuvang chuan Synod nomination committee te kan tawngtai pui thin. Synod inkhawmpui dawn tep a, an ni an thu dawn a. Chutah chuan kan moderator te, kan secretary te, tin a committee member te ho te khang zawng zawng kha tawngtai pui an ngai hle mai. An mawhphurhna a sang hle ni tih kha hre ila a tha awm e. Tichuan a nih leh Synod committee hrang hrangah hian a tam zawkah hi chuan Presbytery aiawh te kha an tel a ni. Presbytery tihna atangin a chang a thenah chuan committee thenkhatah chuan Presbytery in member pahnih te, pathum te, aw pathum te, thenkhatah chuan pakhat te pawh a ni ta. Tiang khan a rawn ti deuh tlangpui ta a. Amaherawh chu hei Presbytery aiawh tel ve lohna committee kha a awm ta a, entirnan Theological Education Board kan han tih ang te. Chungah chuan. A member kha Presbytery in an rawn rawt tawh bawk si lova, khata member te kha Nomination Committee hian i Nomination Committee ruat liau liau an ni tihna a ni mai em? Umm. Ni mai e, han ti tawi phawt ila. Hei Presbytery aiawh inruat ho hi kan Synod hi Mizoram pumpuia kan kohhran zawng zawng ta a ni tih lantir nan aiawh kan intir thin a, kan ta em em a, rel bawltu hi Synod a member zawng zawng ho hi kan tel a ni tih lantir nan. Amaherawhchu kan Synod hi thil ti mai mai lo tih rel sual palh hla tak fimkhur taka kal a tul avangin heng committee hrang hrangah hian Synod nge ni? Synod aiawh deuh, SEC aiawh kha kan inruat deuh thin a ni. Synod ruat tih kha a awm bik ta a. Chungte chu khaimi kan entir nan SEC lo teh khin ta ila. SEC ah pawh Synod ruat an awm ta a. Chung mite chu tlema kan Synod kalphung pawh bang bo lutuk lova SEC pawh a kal lohna atana kan Synod kalphung a chinchang hria. Khawvel tawng chuan sawi ta ila mi expert deuh a kha hei awm se an tih avangin Presbytery aiawh thlau thla chuang si lovin Synod aiawh kha member ruat bik an awm ta thin a. I zawhna tak kha Presbytery aiawh awm lohna ah pawh khan a huk a nawlpuia rel huk huk ngai lo rilru fim taka rel ngai chiah khan Presbytery aiawh ruat kher lovin kan Synod hnuaiah hian Henga mi fit tak tak, mi tha tak tak, mi hre tak tak hi eng emaw zat kan nei a, chung mite chu Nomination Committee hian a thur chhuak a ni ber mai a, Presbytery ai a awm lohna chuan khatiang khan fim takin kan Synod tana thahnem ngai leh rilru ngaihtuahna zawng zawng seng thin te hengah hian A ruat mai thin a ni. Chungah chuan entir nan Theological Education Board ah chuan Pathian thu zirna lama rilru han pe thiam theih deuh tur te kha fim takin Nomination Committee hian a ngaihtuah a. Synod Trust te, Synod Service Board te, Synod Pension Fund and Provident Fund Board tih ang velah te khan a mi bik nia hriat te kha a thlang chhuak thin a ni. Aw aw chiang e lo awm e. A nih leh a thil ho deuh ang a lang. Amaherawhchu hriat atana tha ve si chu Synod Nomination Committee thu hi Synod floor ah hian an sem ngai vak lo a tun hma kha chuan. Amaherawhchu tun hnaiah khan sem a ni ta thin a, Synod ina rel angin. Chu chu eng kum atang khan nge an tih tan? Kum 2017 niin ka hria. Ta tang khan Synod Nomination Committee ina ruahmanna zawng zawng kha member zawng zawng pawhin lo en ve se tih duhna avang khan an sem ta thin a. Hei hi ngaithla ringawt ai chuan mit a hmu tel a an rel kha nuam thin a. Hei pawm te pawh hi nuam thin a ni. Hei hi kan rorel fuh pawl pawh a ni ve mai thei. Hming kha a tam bawk si a tih lo chhut sual pawl te pawh kha a awm thei a. Chu chu Synod in a rel thar deuh a ni a, thil tha tak tih zel tur pawh a ni ang hei chu. A nih leh hei Synod Committee hrang hrangah hian Synod nichin i sawi tawng khan Synod aiawh tih kha awm thin ta a, chu chu S Nomination Committee in a i kha Synod aiawh tur te kha a tih a awm mi a tha tur a department lampang Hrechiang deuh khan kha in lo ruat thin tihna a ni deuh ber mai ni maw? Umm, a ni ber mai a, hei hi ka sawi ang khan nangmah pawh ni rawn sawi zawk ang khan tawngtai pui kan ngaihna tak pawh hi a ni thin a, fimkhur a ngai em em a, mi expert chinchang hria kan synod tana tha ber tur duh em em tu leh tin hriatna ah te kohhran an ngaihsakna ah te mi puitling leh mi rintlak nia ngaih kha hengah hian Kan inthur chhuak thin tlangpui a, amaherawh chu mi tha zawng zawng hi thur sen an ni chuang lo va, hei ti hian a ngai ngawr ngawr thur loh chang tlem a, mi thiam tho, mi tha tho kan synod tana kan kohhran thang zel tana tangkai leh tha tur ang hi chu ngaihtuahna zau taka hmang chungin a ruat chhuak thin a ni ber mai. Khalai khan han zawh belh leh lawk che ila. SEC Synod Executive Committee bikah hian Synod ruat kha mi sawm an awm ta. Chutah chuan mimala an hminga mimal hminga inruat chhuah vek nge nia a post a by post ang deuh hleka ruat te khan awm ve bawk em? Aw, ka la sawi chiang lo a tin nih kha ni e. Pariat kha mimal hminga ruat chhuah an ni ta a, china kan sawi tak ang khan e kan sinatina kan tangkai pui tura kan ngai Presbytery lamin an ron ai o an ron tir ni si lo tura tang khan pariat an thlang photani ti chuan kan Synod hnuai hian department hraw pui pui pali a awm a, chungte chu Theological Education Board a awm a, Prescom Board a awm a, tin Education Board a awm a, tin Synod Hospital Board a awm bawk ta a. Chutah chuan pali ah chuan SEC term khat chhung atan khan pahnih ve ve in an inawm chhawk a, tun term kal mek 2021 2022 to 2024 ah hian Prescom Board aiawhin General Manager a awm a, tin Theological Education Board aiawhin Principal ATC ami kha a awm bawk a ni. Term thar leh hian Education Board a an Board Secretary leh tin Hospital Board a Director kha an awm ve leh thung ang. Aw, lo awm e. Tikhan kan inzawt kim deuh viau chuan ka hria Nomination Committee chungchanga hriat tur te eng emaw han sawi hmaih te pawh a awm palh thei a. Marawh chu kan inzawt kim tawh khatin ka hria a. I a zirlai bu ah hian sawi ho tur tih hi a awm a, chutah a pakhatna hi Nomination Committee pawimawh zia leh fimkhur a tul zia sawi ni se tih hi a awm a. Chu chu Synod Secretary ni lai tanglai ni bawk a, khatiang chanvo inruat te nia. Chu tlai chu eng nge fimkhur a tulna lai, a pawimawhna lai kha ang kha a sawi tur i hre nualin ka ring a, chu chu i han sawi la te chuan kan duh tawk chho mai dawn nia. Pawimawh khawp mai hei zawh sawi ho turah hian number pakhat na a rawn dah a, Nomination Committee pawimawh zia chu kha kan a a hnathawh thin kan sawi atang khan a pawimawh zia chu a chiang khawpin ka ring a, kan hre vek ang a, kan Synod pumpui kal siam hi helai hian a in an rel a ni ber mai a, Chungah chuan a pawimawh hle mai a, mimal inruat chhuah chungchangah te, rawngbawltu inruat chungchangah te, thlarau lam thupui thlan chungchangah te kan Synod tan Mizoram Presbyterian Kohhran hnuaia Kohhran member zawng zawng tana tha tur ngaihtuah chhuahna hmun a ni a. Chumi ni avang chuan a ruattu tan pawh fimkhur a ngai em em a, chu bakah chuan A member te pawh hi han infuih te a tul ve tho thei a, kan fimkhur, kan ngaihtuahna kan hman, kan tawngtai tam a ngai em em a tih sual palh thei a ni. Mihring ve bawk an ni a, mihring theuh an ni a, thil ti sual palh thei kan ni. Chuvang chuan thil ngaihtuah sual palh theih a awm thei a, mihring deuh kha lo intla zep a awm palh thei a, entir nan rawngbawltu inruatna Kohhran Committee ah te, Sunday School Committee tual chhungah te pawh He rawngbawltu inruat reng reng chu fimkhur tur a ni tih kan sawi-naah hian laichin unaute inhriat te hi a mawi lo tih te kan sawi thin a. Tin, tute emaw induhsakna inlantirna atana hmanruaah hei hi hman palh theih kha mihring rilruah hian a lo awm chak awm thei lo awm ve thin a ni maithei a. Amah chu awm ang chu ka ti hauh lo va, chung zawng zawng lakah chuan invenpui te pawh kan ngai a, tawngtai pui te pawh i kan ngai em em a ni hlawm a na, an la awm zel ang a, mi thar an la rawn thu zel dawn a, Nomination Committee hi kan Kohhran programme lian duangtu an nih avangin Kohhran mite pawh hian tawngtai pui kan tawngtai pui fo an tul tak meuh meuh a ni tih kha kan thu tawp nan kan sawi a nih chu. Thuruk vawn theih te pawh kha ngai bawk ang maw Chu chu dik khawp mai a. Aw Synod Committee, Synod floor in a pawm hma chuan a sawi hian an sawi chhuak tur a ni lo tawp mai a. Nomination Committee hi in sawi tak ah chuan kan sawi belh leh lawk duh chu ka hriat sual loh chuan vawi khat mah thu leak out hi a lawm lo in ka hria a. Chu chu a lawmawmna Kohhran hote tawngtaina chhanna pawh niin ka hria a. Mihringah chuan duhsak zawng tak te chanvo tha deuh mai chang tura ruat chhuah an nih khan lo hrilh chak mai na te a lo piang ve thin a ni. Mahse chung zawng zawng lakah chuan nomination a thu te hi an rinawm an la ti leak out ngai lo tih hi keimah chuan ka hriat chinah chuan a ni a, lawmawm khawp mai a, kan tawngtai pui zel pawh an ngai a, thuruk vawng thei mi an nih hle a ngai bawk a ni. A lawmawm e. Tikhan Synod Nomination Committee chungchanga hriat tur chi hrang hrang te kan han sawi ta a, zirlai bu mi te, zirlai bu mi chiah lo te pawh a ni maithei a, kan hriat i bel atana tangkai tura kan hriat kha kan han sawi dun mawlh mawlh a ni a. Tichuan kar leh ah hian June ni 28 nilai zan ah hian Synod Social Front Committee i chungchang kha kan zir leh dawn a ni nilai zan thupuiah. Chu chu. Chumi zir ho na chu kar leh tho leh zanah hian lo chhuak leh dawn a ni. Chu chu in lo en leh vek dawn nia.